Episode masalama kan hmuh ang khan competition chu tran anita alchemist tam tak tel turin an lo kala hall of sorts ami alchemist po atel ve ani raivak lawa chuan tawara an ho tulu pathum te po an lo thlenga ani pathum level hi chiang takatar la na omlowa kan zirchian na chuan 8 tier alchemist le 9 star dozen level vel vekan ni kongzi chuan dan sang sang soi fi in elna chu stage thuma then ani tur thu asaya stage ma saber chu soul fantasy realm ani apal tang thei chawin stage ni na pure realm an thleng theang kongzi chuan portal honga alchemist zirlai zong zong te chu soul fantasy an luta sawian po alut ve bok he hmuna hian mitam tak chu illusion awangin ma son theilowin an oma sawian po he illusionary energy hian angonga reilo te a dil pakhata longchunga a master yalo le apa 1000 te chu a hmuwa amu chuan a hlim hle anma ni nen chuan sangha man tumin ngakoi an chia reife an chia nuwa po sawian yalaw le 1000 de chuan sangha pakhat ma an laman lo yalaw chu alung oi lo hle a sangha man tumin an thurei to hle a ma se pakhat ma an laman lo ti asai chuti lai tak chuan sawian ang ngakoi chuan thil amana a hlim hle sawian chu an fak hle a yalaw chuan makti set thian sawian hin engting lai nge sangha man lo zir ti azota ma se voi le khata sanga chuan na satakin anga koi ngul chu apata sawian chu pressure na taka peya sanga lian tak ani nge yang ati yalaw le 1000 te pani chuan aku chu an ron mana khai chu an tuma an tan rual pon an khai chuak theilo sanga chu alien hle ani an ring chuti lai tak chuan dark energy chuan an longlam chu aron pana sanga dum lian tak megalodon ang main aron beita ti chuan an pathum hian tuya an ta thaveka sawian na master yalaw le apa 1000 de chu dark energy chuan khu bawin an pilla chu yana na muwa an ma ni chu awa beidong takin an lam chu panatuma ma se voi le khata sawian chuan amit chu aming chuaka mundanga lo omin lungpui chunga adinga sawian chuan zianan academyan omlaya muwa chu junar guklana akile don lai kha ani tin hol so sa master tan po amupok sawian chuan a hmangai tak tak te ahum him theilo ti a rachuaka a thian tele a chung te chuan ama awangin shom an tur ti hria in heng hria reng te hian a thin mung chu an tina hlea chimi nuwa in do lai medusa in hliam lai kha a rachuak zui an sauklan tena an harsan na to te a rachuaka tuma ahum him theilo ni in a in hria shom ti takin sawian chuan thlitlak ni in a in ngaya ma se chuti lai chuan hriat reng na thalam aron langa medusa in yalaw chan chu adu chuan beidong lowa thorim na nena chaktaka o mangai ti a hril chu a re chuaka yalaw be se na zong zong chu achunga ain ngati a re chuak le ta ani zunar chuan alangak reng ti a re chuak zui boka chu wang chuan malama panangai ti hria in a master yalawa thusoi sawian izir tir tu kani hi ka in chuang hle ani ti chu a re chuak le a tin apa 1000 in thei to pa I be chung point lo chamma la saw family mi pa te hi an be dong ai lo engthil po thleng se malam kan panzel turani ati kha re chuak po a master le apa chung changai to chungin sawian chuan longa an pathuma an om ho kha suang to na mai mai ani ti ka hria ma se hetiang hun hi nangma ni nen hian mang ve thei ina ka du tak zet ani chuwang chuan hall of sorts atang hian ka chan chuak nge yang chu chu ni chu a thleng thuwa yang atia adu to sam ti thlotling tura azin kong chu ala thui hle ti a chuak bok yalaw chu aril ru in abia katani omrenga mangai na le mo phurna omzia min zir tir boka rin kat ro kamalam kong chu eng ang point la omma se katne nge yang ti na soi chumi nuwa asol power chu activate a chu chuan thil ti thena chak taka chua chu chuan dark illusion chu ti cheta ani ti chuan sawian chu portal chunga chuan aluta chu chu apal tlang chuan pil realm mun zau tak le nuam tak mai chu a thlengta ani he hi stage ni na ania he wangin sawian chuan stage ma saber chu hlo tling takin apal tlang ti na ani tuna chuan pil realm chunga om to ti a re chuaka o pakhat chuan in elna stage pakhat na pal tlang zong zong te chu he stage pani na hian an lut vek don ti a saifia pil realm an thlen chuan meble special stone an dong don ti a saifia bok hetiang din huna hian mitinin an mepa damdoi atana mantur chin chia te chu an zon mu vek angai ani
din mun hlom tak a an ding ani chuan an du chuan pilgrim atanga chuak ngal turin special stone chu an tike som thei ani ma se an ti che chuan stage ni na an paltang thei lo ti na ani ngal bok in elna tangin an pai chuak don ani sawin hian me ple special stone chu adonga chu a special ringa ada a aril ru in pilgrim chu azaw hle a map atanga alandan chun damdoi atana man tur thil pathum ala khom angai ani ti angai tua mepa ein thaidan chu zomin 10,000 medicinal mountain range chu apanta a reivak lawa chuan a thlenga chuta chuan a thil mamoh zinga mi kumza chuang zeta upa polygonum root chu a hmuwa alom hle chumi no a spiritual energy mangin sawian chuan abulvel chu a thir kwala reivak lawa core jade stone turwang tak mai chu a hmufuwa he jade stone hi heavenly flame manga temperature sang takati lumani chuan core soul mero a refine thei ani thu asya chu alchemist ta na poi mo tak soul power ti chak zol thei tu ani akal zel don lai tak chuan sawian chuan abula mian omti chu a ria rang takin jade stone chu a space ring chunga chuan ada ring takin lai hmuna hi ni omti ka ria ron indan ro atia chuta pathau tak pakhata lo langa ani chuan kha ithil hmu hlu tak kha lai hmuna om zong te hne na hian isem ve turani ati jade stone kha min pela kadam so ti rang che atia sawian chuan achanga hetiang thil hlutak hi iphu lawe atia chu pa thawa chuan anu izata 4 star dozong chok ni chungin chu tiang taka hoisin taka achang let ngam chu anu izat hle nu izat mel zathian sawian chu email kha thachia ti nat kher cheka du lo ti asai changlet lein sawian chuan a heavenly art puppet chu a kaw chuaka chu a hmu chuan chu pa thawa chuan a hlauna samai sawian chuan puppet chu zirlai zirtir turina tia puppet chuan a bei ngala Btth 8 star dozong ani to ani a 8 star dozong chakna chu aron pho langta a khit chak tak nen chun pa thawa chu a khi thlok nol mai dan tumi a heaven covering cauldron technique mangin a beileta ma se papet chun olsam takin alo ti chia a beizom le a lau thong takin chu pa thawa chuan tlan chiat atuma adam so tirani chuan damdoi dang azong zok meang tia au chuakin atlan chia sawian chuan hun khoral la hun anei lo ti ain ria ti chuan akal na tur lampan chuan rang takin akal ta zoka chuti lai chuan ramnga hmun danga chuan songking le kawing de chu alchemist level niam tak engemaw zat nen an ron langa songking chuan an ma ni chu bia an mepa hmun chin chhian na chuan heta hian na hruai thu asai ma se 10,000 medicinal mountain range chunga hian rank 8 half step vel thleng to bismak taka om thu a rila in riat vek angin chu bismak tak mai ma chon chu thil ti chi ani lo chu wangin heta hian damdoi chi rang mu hi thil ol samani don lo ti chiang takin ka sei du ani alchemist pakhat chuan he bis hi rank 8 a oma wangin a chakna hi dozen level chakna nen te khin the ani ti asoi midang te chuan tuna an chakna mang hian an hne thei don lo ti an sei boka heti la hian sawian po chu lai hmuna chuan alo thlenga thingkung pakhat chunga tang chuan alo en renga in biakna an nei lai a hmu chuan makati hle a enge an ro hmana niang ti angai tua chuta songking chuan heram ngo hi a hlom zia chu in reto a chu wang chuan tho ho na kan siam angai ani kan ran ho chuan bismak tak nen hian har san na kan tok lowang ati songking le kawing te pahni chu an nui suka chumi nuwa asin chu pilriam chunga kul pakhata ain thlaka chuta chuan mithil ti thei tak pakhata lo langa es dragon tribe beer hroi tu ziong a lo langa a hnuaya thokte chuan alchemist pahni manin an ron hruaya an zinga pakha chu a ma sawianan alo tonto pa thawa kha ani ziong chuan na takin hawa a phalna lawin aram chunga an lut ngam ti asoi lau thong takin chu pa thawa chuan khongai na ange na engtil hluma an ram chunga mi an lak lo thu asoya ziong chu a thindim zual sawa ziong chuan a ke pera a prezara wangin an leng nol thei beer tribe member dang pakha chuan piltawar te thil ti ani thu asoya an trail nei na hian heram chunga hian alchemist te an tira ma se chu chuan an tribe te tan har satna na satak asiam ani atia he an ram chunga an ron tir lu hi phal lawin heng alchemist te hi an ram chunga mi an tir lu awanga thil thleng tur chu piltawar te hriat atan heng alchemist te hi an man anga an ti hlum tur ani ti na rota ziong chuan arem tia a ho te chu anmi man pahni te hruai bo turin atia ani chuan phur takin an hruaya an sa chu an chhum minanga atui vi awang ti soin alchemist chu an hruai bo ta pa thawa chu hlau thong takin a khura ma se engma a thlen hmain kong khar chu aran sia a khurum rum ziong anaw te pahni chu an leng nola
ziong chuan mang ang takin adomaina boina siam ngam tu chu tungi ani hriata phuta nula pakhat thla chu alang thei asin chu in thlakin Songking chu alchemist te chuan rin hlelna an la nei renga bis an hne nuwa chuan Songking te chuan phatsanin an thil nei te chu an rumayang ti an hlau hle Songking chuan in ngai tu na ka hria bis chu an hne nuwa kan rokang cheu ti in hlau ani ma se he in zon la bo chia piang chu keima ngein ka hremanga ngo chuan niang ti ka tiama cheu atia athu soi chuan an ril ru a hne dewa du thlan tur thazok an nei lo awangin tho ho chu an rem ti ta ani ain thupna tang chuan sawian chuan an thil soi chu alo hreveka Songking a chu adika ni ti in aril ruina ngai tua chu tiang bis ma chon rungat po chu thil buai thlak takaniang ma se sawian hian ami hria chen no ti ne na tho ho chu adu velo voile khata nunglama tang chuan an ron bei thut maya sawian chuan rang takin alo buma a hoile ta chenjian le thian ta chu a muta thinrim zat thian sawian chuan nangmo atia chenjian chu anui suka sawian tuntum chu iwa nei na hian a chan chuak don lo che ti in a changa sawian chuan thinrim zatin a chang le ta I profound zian sek hian min en thareng ti ka hria ma se tuntum chu zirlai dik tak kan zir ti rang che atia chen zian chuan a ron bei ngala chu a bei na chuan puak na tak siama sawian chu an hung tola kawing le Songking te po chuan boina chuak chu an lo hre ngala rang takin boina chuan na lama an ron kal ngala Songking chuan chen zian hmu chuan unau pa nangelo atia chen zian nen hian inzom na thuk tak an nei ani chen zian chu anui suka anung zui tu elder te pani chuan sawian chu an lui sata tian hole poison kal te tel lo chuan sawian chu kantan chuan engma ini lo an tia chen zian chuan sawian a hne na ama atong khum dan awang khan aru le don ti soin chu ta elder pani te chu bei turin thu a peta ama veng tu te pani chuan sawian chu an pan ngala ma se ol sam takin an bei na chu alo bum saka ani pani hi 9 star do zong peak ve ve an nia do zun an kai trep to ti na ni chu ma se sawian chuan a flame na sa taka chuin an bei na te chu alo do let ve zela an pathum chuan an in bei ta sia sia me chenjian a veng tu te patni chuan atek na tak pek an tuma ma se a che ran ema wang chuan ian a chuan alo bum zela Songking chuan mia an ni thu alo suya bis chak tak tak te bei nana an chakna te khek lawa sawian an bei chiam chu an chakna an khoral me ni lo ti kawing chuan sawian hi thil ti thei tak ani ti amit ngein a muta arwalin 9 star do zong pani laka po ol sam takin alain veng reng theya a theina chu amak tak zetani alo tia Songking chuan mi chungin sawian chu an zinga tel ve atana adu le thu alo sei ve bok sawian chuan an bei na te chu bum thei zel ma se an attack te chu apum pel reng thei don lo ti hria angai tua hetiang hian hun khoral reng thei ka ni lo ruwa man na thatak ka sia mangai ani ti in angai tua a hoilet ngala ama bei tu te lam chu apan ta a illusioner body tactic mangin clone pani asiam ta 3000 lightning movement mangin clone te chuan an bei le ta ma se elder pani te chuan clone te chu an mana ma se clone Mizo an ni awangin an ral vek chuti lai chuan sawian taksa tak tak chuan chenjian alam chu 3000 lightning movement mangin ranglu tukin apana chenjian a bul chu a thleng ngal octane blast pal mang chuan na takin a hneka chenjian chu a hlau thong hlea a fen mangin attack chu block atuma ma se sawian strike chu analu tuka leilama chuan a tla force chu atur theila ama veng tu te pani chuan puitumin an pan ngala ma se chenjian chu a hliam to thisen na khu chuak bok thinrim taka au chuakin heta hian in pani hian enge inti he tlangwal hi in dang theilawama man maula thanvat ro atia pakhat chuan sawian hena tlangwal in nakalak sakdon che tia aura chua sawian chu a charsa a chem hriam tak chu la chuakin strike chak tak tak mangin a beita ma se sawian chuan a 3000 lightning movement mangin moi takin alo bum zela sawian a speed hi ama beitu te chamna ne ein tluk hle a chu wang chuan iana chu elder chuan a khoi fu thei big lo voile khata iana hnunglama tangin rang takin strike atuma sawian chuan a heavy ruler chu la chuakin alo bloka ma se chu pa chu dozong pik ani awangin sawian tan chuan bei chu a hau tak hle a
chumi nuwa sawian chuan a Skyfire 3 Mysterious Change First Transformation Green Otas Change chu activate ta ama beitupa chu atimang angle engtin nge he tlangwal thil ti thein na hi alo san chho thut thei atia thinrim takin iana chu amel renga iana chuan hlataka anor suna chenjian vengtu pakhat jok chu iana beitum chuan aron che chuak ve ngala sawian chuan apapet chu a ko chuaka papet chuan alo danga chuta sawian chu thinrim zethian chenjian hmena mi pahni in an ven himwang che hian ka tha ngam lo che ring em ni he hi mu mang mei me ni lo atia chak takin malama pana chenjian chu a hlau thong le lau thong takin chenjian chuan sawian chu lo beile ta ma se sawian chuan a heavy ruler mangin a box saka chuti lai mek chuan chenjian a veng tu elder pakhat jok chuan thinrim takin tlangwal I huai sin na hi aro pui ti in aron beile ma se sawian chuan a lightning movement mang bokin chu a beina chu a buma chenjian ma yana chu aron lang ngal songking chuan chu a hmu chuan aron rol ngal wata sawian chu block turin shield alo activate ma se sawian chuan nat takin chenjian chu aron vai thlutopa a attack chu anna hlea chenjian a meridian po a chhevek a pi alunga chuan ain so khului mang anglu tukin chenjian a veng tu elder pakhat jok chu abula aron tan ngala yang master e tha emati ma se chenjian chuan engma a hreto lo an in beina lo en tu te chuan he tlangwal hian thi adu emni engtin nge profanzian sek a yang master chu a hliam ngam me sedang pakhat chuan ma se sawian hi 5 grade families examination a champion ania a chak tak chetani a hmel tha hle bok alo tia kaw ing po chu anui suka iana chuan amit ala tran hle songking chuan sawian hne na engvain nge itinat in elna tran ma khan theitop kan chu ho tur thu kha isoya 10,000 medicine mountain range a bismarck tak tak ta hi ne kan du ani chuan tran rual kan mamoh chuti chung chuan he tiang thil hi itia he stage hi tu ma pass lo turin idu em ni atia sawian chuan a Skyfire 3 Mysterious Change chu a deactivate ta muang changin anuya diglo I clear sang thiam lo em ni chenjian an min tha ma sak tuma min volai khai se lo em ni mi dang point an hre ve nge ti ka chiang chuti chung chuan I thian te hum hun le antana thuthum tak tak soi kha engtin nge I thei zo ka tia songking chu alum oilo hlea ma se engma ati zui tu lo chenjian veng tu elder pakhat jok chuan tlangwal yang master meridians chu engtin nge iti chiat ngamatia sawian chuan a heavenly puppet chu a hre chuak le a elder pakhat jok nen chuan an lo la in bei puaina sa puppet chu ko le tin elder pakhat chuan chenjian chu aron ngai ven ve ngal wata ma se an kai tho theilo thinrim takin profanzian sekhi ithi ma lo chuan a chol ngai lo wanga tia sawian chu be atum le ma se kaw ing chu a rain rola thil thleng to chu ti danglam thei ani lo ma se tu na hian in sual boy a in chenjian chan chu hi in ngai to jok tur ani lo em ni lo ti a meridian te chu chito ma se in kolvat ani chuan aladam thei tho atia chenjian na hi in chan him nuwa chuan he boy hi chingfel turin pil tawara in local theyanga tia ma se tu na takhian chenjian anu na chan chu hi apoimo berani ati elder te chu thinrim hle ma se ti thei aom ri lo elder pakha chuan sawian chu amela thinrim zetin tlangwa lo ngak ro arei lo emo thina aya poizok ituarang ma se tuna chuan yang master meridian si kan ti dam angai ani atia chumin nuwa chenjian chu enkol suya kawing chuan sawian lam chu ahia heta hian 10,000 medicine mountain range a hian dam doi chi sang wang tak tak la khom turin kan om veka kan thok hawani chuan dam kho chho theina chance a sang jok don ani Mr. Sawian kan ti ma hian itel duem do tel ro atia sawian chuan Miss Kawi isomna awangin lom thu ka sei tak mewa ma se ke ma chawa na tho hi ka du so ti in a changa chuta a heavenly puppet chu a ring chunga a da le a akal ta songking hian sawian chu dan tumina awa ma se ian chu na ngai event lo kawing lam chu a hoya sawian hian tuna hian min tlan bo san ma se bis sak tak aton chuan aron tlan len le anga kan ti ma tel mi ron dil nge anga tia tuna chuan ikal zel phodang u atia lai mun da tang chuan an chuak ta sawian po chu akal zela chuti lai chuan hall of souls atanga local elder pakha chuan arukin alo en renga chumi nuwa chuan asin chu 10,000 medicine mountain range a kul pakhata chuan asin chu en thlak le a
chuta chuan me chemak tak mai alo lang ta ani chu tu dang ni lawin zian kha ani ziom chuan zian chu a hlau me le a hote chuan alo massage vela ziom chuan kan pi tan ei tur tam takharon la khom wat ro atia zian chu an massage lai chuan inti thu takin karil tram lo sila chuan he hmuna hian kalo kal ngai lo bang heta dam doi siam na man ro refine an ti hi ka mamoh lo man mo ro tun aya tam jok miron perau heng thil pa ngai mei te hi ka ei thei lo ti ka sei to kha atia ziam chuan a chiar hote chu thil tui jok le tam jok ron da turina thil ngala zian hena khoi lungai su ka hnuai thok tam tak dam doi tha berber jong tur ka nei to a tui berber chau i hmu don ti ka tiam a chi atia ma se zian chu a thin rim zual sawa i chemuang lu tu ron lak tir vat ro dragon island na hian karwala ron kalve i du layam li atia chu a hriat chuan ziang chu alom hle a o i bula chong kal ka du alom atia man mo takin a chiar ho te chu zian tan ei tur chi sang tui tak le mu tur wang tak la khom turin atir ngala ti chuan episode chu heta hian atop ta ani pathian zara kan damani chuan naktu zana kan chun zoma episode lo omle tur tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye